he kho vela hian kan hlim na turin hlo tin na te hausak na te ming than na te le lar tumten kan tlang thina tu ma hi hlo tlin emo hausak emo du lo kan nom lo ma se he kho vela hian hlim na tlon tlin engma a lova kan Bible in min shil angin kan kho vel hi chu achak na te chupin a boral me ka ama ero chu ring tu te hi hloking lo turte hausa lo bik turte lar lo turte kan ni bik lova kan pathian hian kan tan thil tha a ui lova aram le afilna kan zuna kan da hosak phot chuanin kan thinlung duhzawngte chu min pek pel cha zot don ani